Chhangte SULHNU Pasaltha thawnthu bung-som palina Chalatsu atom na buka chuan mutpa in malak zel dan tur alo ngai to ave meka siang pui khomi pui te chu an ral chi hle to in a ringa ramriak ngam po an om to kher lowang a hmu rem chana piang a phil pop pop to mai do nim niang a in ngai to na sakher mai poisoi lo chunga kutlak chu a she hle si a engpo ni se siang pui kho pasal tha te chuan arukin an lo ve ru ve reng po anima na atan po film khur angai viau don ani chun kho enga che chwa chu thil hlau om takani don si arem chandan angin ka che to mai aniang chu a hanti sapa siang pui khomi pui te po in ngai ngam zan lo chungin bu chu an seng chun zom le to a pasal tha le tlangwal chen khatte chu silai nen an in ral ring ru hle chin mai ral an lo lan thula po ti in an hna tho na muna le zel silai an in chop reng chin ani Chalatan po chet akhir tariaw mai amel mate chu tuma amalat la fal an omdu box silo mi ral thwam ne na in ring taka omlai wa be ngot mai chu thil a thlak taka ni ti pu asheve kur tho si a tlaya ni se arwalin anin zui hole dwa renga tuma han nu fwal ei an om ngai lo an film khurzia amu in chalapo in makati lek zok hialani chutiang chu thil omdan ani ta ka si chuan kho chung lama chet lak chu ati chi zok don ria win asia a ramlama zong pasal thati an film khurin atan po che swal pal a hlau om hle si a heti la hian nei kunga chu apa in tlang pui khwa akal turin alo shil ve me ka a fapa hne na chuan ti hian a han ti a chong vunga fapa ka ika fu chiang lo po ani theya athi to emo in ti lai khan alo la dam reng po ani mai theye chu wang chuan tlang pui khwa wakal ula chanchin in shat thei ang shat vatum ta ula chong vunga nu pui le afanu chanchin po ron shat tumang cheu a han ti bo bawa ti chuan nei kunga chuan a chhiante so min tlang pui kholam chu an pan tawang wanga chala khan nei kunga te thian ho kal liam tur chu alo mu man hlau maya rang takin na zui ve nga la nei kunga te chuan enge an ti dona khoilam nge an pan don ti shasi se lo ma se ami tha tum berte an ni miawa wangin atan chuan thla thlam chi an ni hau si lo an hnung lama chuan ngoi rengin azui ru ve ta ani thuife azui nu chuan chala chuan thil hriat chwa anei ta zok mai le tuna an kalna hi ma na apa te ne na an lo kalna mun kha ani tlat mai tlang pui kholam pana an kalna kong ngei mai kha makpo ati hle maya engwanga nei kunga te chu lampan nge mo an ni chule engpo ni se chalatan chuan phubalak na hun rem chang takpo ani zok ma na nei kunga te la chuan zui rutu an nei ani ti in she hek lo le muang changin anin zui dia a changin eng mo soin an nui le ham china thina in an chunga thla azar me kani ti sia sela zongmo chuti tak chuan an thamwang hau lowang le tuna chuan tlang pui khoram chin po an hnai ta hle maya mana apa te ne na an lo chan na mun nge mai a han thleng le zet chu chala chuan shi omati in aril ruana thar le nge mai nei kunga te la chu chulai hmuna kher chuan an la thu chaw zuya chala chuan thin rim wang ha chang thia ri bap chung hian in swal man chu muve mol ro u a han ti ru sapa ti chuan film khur le thom dim tak chungin ngopui chung lama chuan atol lut zala nei kunga Chhiartu zinga pakhat lai be a chuan kan inthiar lokange ti in kong chaklam chu a han pana a Chhiartu chuan fiam thu nen an lo nu zui dar hloma lai be a chu kong chaklam pan chuan ari chhauta khuta chalala chuan ngoi reng hian lai be inthiar lai chu alo en kurmaya a thal chu mang mai thei turin a han lek chhuaka lai be inthiar zo a han din chwa lai tak chuan a thal fang chu a thla ta a thal fang chu a wing phei fua a lai be angonga tak chuan a bur ta chota lai be a chu a che thota makti takin a ngonga thal fang bur vu chu a han khoya chuti lai tak chuan thal fang pakhat hian a lungzona tak aron thil le ta sia a lai be a chu a pai chona leya chuan a thutariai riaya chala chuan rang takin han pan ngal thuaya akol hnam siam tak mai chuan lai be alu chu atan soka rang takin a inthiar filim le ta ngala nei kunga chuan a Chhiartu hne na chuan
lai po chu awahan in thiare em vemole a han tinang nanga pakhat chuan akwa in azut pe kanyang chu alo ti thwaya an nui dar hloma ma se an thian pa chu an rin aya arei tak awang chuan an ngai a tha thei ta hlek lo mai khwala chu atlai tial mai si a lai be achu an han aw china ma se lo chhon le tu renga omlo an othang khok mai lo chu chuta le an chak thing buk kianga chang chuan patling nui ri war thom aron chuak ta phut mai le an phu chiang hlom kher mai nui ri chu thla ai thom ni om takin a han zui le ngal zata thok le khata an chan palu bung nge mai chuan an zinga pakhat chu aron deng dot maya hlavin an sarak ngal ting tunga chutiang thil chu an be seilo top ani si khurdur chungin an chan palu bung chu an han ena rap thlak an ti tak zetani nei kunga chuan kholama ikir le thwai ti ang u a han ti a hetiang rawlam thil hi chu angai nat zong ani lo top mai hlau pu hlau hle reng ani khatia an buai phili lai vel khan an thian pakhat chungo chung lama alo tlan lut man chuni in ngo chung alu hnu chuan a thom pu are ngal maka nei kunga te chuan an han aw zui vaka ma se themi ang main are tawang wanga hlau thona le mang an na chuan a bual ne to laklo a tuma ril rufim pu an heklo an thian pa po chunga event zui chu soilo an mani jok po chu hlavin an chiduk ani si a rilu chi ai taka an din khom lai chuan thalfang aron wing fuwa a an zinga pakhat chu a che thota a oma thalfang burwu chu wan chungin a tluta thlora a ham hai ema chetna chang pu an shevelok lova chuti chung chuan an zinga pahnih lai mai chu thalfang chuan aron thil le ta a chuta me uzong nei kunga thinjim le rilu chi ai chuan film khurna chang reng a sheto lo chulai ngopui khok rum khoparing chuan tunge ini ingamani chuan ron inlan la mipa chu I han in ma chon ti ang ti in a aw ta pia pa khwa po atlai tiala ngopui chung chu athim de urui to a ral khata chuan sakhi pachal hi aron huk duma ram ar khuangin aron zui ve ngal zata sarthli aron thovuk vuka thingna te chu aron chemsi sung mai nei kunga chuan omje nei mi alo hian asilai chu hanmet puak dura ngopui chunga chuan asilai ri chu athang khok roya sawa an thlok dar chuma thok le khata boruak chu are hian are tawongwonga an thian te mi pangangot mai an chan tareng si soitur an chelawa an ril ru aham hai awang le hlan an thawa aman tlatawangin an thian te ruang takyal po an ngai sak lei thailo chutiaril rumu malpo pu lei theilawa an din ngoi thup lai chuan an chaklama tangin silai aron puak ve ta dur mai le nei kunga chu du lo pai ang an soi ang main aleng ngal dora a oma chang chuan thisen aron luang chuak ngoaya asilai rin chan chuan a handing shama a thian te chuan rang tak hian an lo boi som ngal wata nei kunga chu a han thori bora aka atang te chuan thisen dukpui hi aron phu chuak thota rei adai don lo ti in shereng chungin a thian te hne na chuan theilo hian horo ho ula manmo takin horo a han ti choka ma se chuti lai tak chuan an hnung lama tang hian ongai no be lo zet hian thi in du lo chuan tu ma kha che to su aron ti ta thut mai le an phu chiang hlom kher mai rang takin an hnung lam chu an hoirwal thot nge a an hnung loka chuan poi pasal tha in thuam tlangwal pakhat hi alo ding reng to a silai hian alo tin vu mai le ngal ad huai hun ani lo ti sherengin an ding khong ta renga chu ba ka chu tlangwal chu ama chau ni in an ring box si lo khoilai emo atangin midangin silai nen an lo tin rufur mai thei si a chala chuan inral thuam te kha thla ula leya khan thingchiro u thi in chak viau te ani lo chuan tu ma in a thlak takin che tum su ang che u ka thian ten silai nan tin reng che u ti sha ula a che masa apiang chu in thinga lani mai ti in a han vau zui nga la nei ko thian te tan chuan thu oi mai lo chu du than tur dang nei heklo le she zetin an silai te chu leya an the thlaphak phaka an thing chi zui ta nga la
chala chuan film khur taka vapan hnain amal mal chuan a phuar ta ngau ngawa a top bera a phuar tum tlangwal chu chalarin lo lutukin a ron che chuak ta phut mai le khatia chalan han pan hnai ve le khan chu tlangwal chu a ron ding chuak thuta alu chuan chala dula a ron su ta hing maya chala chu hnung tol dora in ring man bi khek lo le leya chuan a tlu ve ta thlora a pumla chu anangal em maya ma se na soi manani lo chu tlangwal chuan silai chu man tlat to si theilovin chala chuan a silai chu a han lek ko a ngopui chu khok rum khopin silai chu a puak rual thota silai mu in aron den na awang chuan chala chu nging deuh loya a hnute veilam hnuai chi a chuan silai mu chuan alo fu chuni in thisen aron nam chuak ngal chiama chalan aka pa po chu silai mu in a shok boka tak avaden fu se awangin ka po chhon lovin aboral ve ta ngala chala chu har sa ti tak chungin a handing chuak shama a tha te chu khur derin a hria a pen khat a han pena tlumai dona a in hria ta wangin a handing le ri a chuti pa chuan a silai chu a han so le shama ami phuartela chuan chet an langam lo nge ana chang an shelo shim zok ni ngoi reng hian chala chu an lo en thap hloma chala chuan a han en wanga chuta tlangwal pakhat chu a kut phuarna a han phel saka tikhan i chian te kha phella kholam panin ho wangang cheu in ron kir le ani chuan kalo that phiar to ang cheu a han ti a chu tlangwal chuan a chian te kut phuarna chu a phel zunga engma po soilovin kholam pan chuan an ho ta wanga chala pu a hliamanat ema wangin thingbul ngeng chuan a thutnoka a hliama tang chuan thisen aron chuak reng boxi reilote a chaw chhemai don ani ti in hria in chulai hmuna tanga in thiar fihlim thwai chu adu ani chutilo zong a mel ma te chu ron kir le in olsam takin an ron that mai don si a muang changin a handing chuaka alu chu a hai hle maya ngopui chung la chu a thim cha mu mai si a han in ti pau khau luya malam pan chuan zoite te in a pen ta cheta a chang le thing zung apala atlu le thlor thin chuti chung chuan malam panin akal lui zel thawa adang aro hul to a atui hal ema malam pana kal turin chakna re nga nei to lo asilai ken chu a thlau topa a khopmu aron thim zui mu pa leya chuan a thlubok khup ta thlora nei kunga chhiante khan varchiana khwa an luta nei kunga pa mel mu chu an she ema wangin zolbuk lam an pan masatangot mayani ni e upamin mel mu chu an hupur ema engtin nge afapathi thu chu an shil ngam te re ngangni zolbuka chuan ngui ngai chungin anin zui luta sang twala mutui lai chu kai thovin thil omzia chu an shil tangot maya ani sang twala la chu amu manglama an veng nu thloi chwa kungi ne na nuam an lo chen lai lo ni kher si a chutia anon kai tho tamai chu lung oi lo om zet hian ameng tur ngut maya a opo ti zoi chuang lem lo hian chu in chian te ruang po hlom ngam lovin in ron tan chha santi na emni engwangin nge lal hne na thil omzia thlen lova ka hne na in ron kal ma sak ngot ni a han ti win te uhlur maya tlangwal pakhat chuan du than tur dang kan nei miau si lawatin lom mole nangma nge in lal hne na chuan min thlen sakla kan du ani alo ti nem duaya an chong thoma chuan zolbu kariak tlangwal ho chu an lo har phewa thil omzia an han hria ta ka chuan an chian dang te chu an kai tho ve ta zela reilote a an har zo ta veka sang twala chuan tun ang huna lal in han kal turin min du ami indu le nangma nin kan lalpa chu han kai tho ulati nia alo ti san maka ma se wal upa khwal lu takha lo tong ve thwain nei kunga thian te hne na chuan alo ni takmo chutiang chuthil omzia ani si chuan arang thei ang beralal hne na kan thlen chu angai don ani tlangwal ho kha ruang hlom turin lo in ring ula kan thian te ram palai lenga an mut reng laya heti lai lo thut ngot thu a omlove ti char pa in a han tho chuak zui ngala sang twala ero chu phunwa nuwa chungin amule ngal daya apuan sin lai chuana in lukhup le ngal maka tlangwal ho chuan an ngei ru ang reng khop bai khwalu ta chuan nei kunga thian te chulal in lampanin a chwa pui thwaya
kalpa in thil omzial chu chik takin azot zui ngala aril ru chuan chalakha aladamani om bange heng thil te hi amati vek ani om si a atinau nawa lal in an han thleng chuan khwal lu da chuan in thashung tak chungin an lalpa mutui lai chu a han kai tho tange nge a do ro ta chuan kongkhar lo hon sakpa in eng thil nge ni ta tun ang hun huna min ron kai tho tak ni le alo ti dam thluam maya khwalu ta chuan thupa a han choi masate te a chumi hnuwa thil omzia chu a han soizui ngala do ro ta chu a han ngoi wanga chuta muang chang cher chor hian avahan poi chin tak em neya pa zong a khongai thlak don mang take o a han ti wanga ama bok chuan khwala I hovin ruang chu valom ta ula keima nge in ka upamin chu thil omzia kalo shilange a han ti zui le ngala khwalu ta po chuan ole lalpa chanchini lo shil thei chuan alom om khopang chu keini soi ai chuan I soi chu don pu alo dong song thiam jok nge in karinge a han ti ve thuaya ti chuan lal ina chang chuan an chuak le ngala nei ku nga te ruang hlom tur chuan anin siam ta thuaya heti lai hian nei ku nga naw ti khan thil omzia chu an chung te hnena an lo shil man to chuni in nei ku nga nu chu lung chetakin a chap chuak ta roya an thoma chen om hnai te lo har ve ngalin enge thil omzia ti hriat tumin lian ku nga te ina chuan an ron lut ve ngal thuaya thil omzia ti an han hriat ve meu chuan mak ti in an chek tlak hloma heti lai hian khwal lu ta hovin tlangwal enge moza chu nei ku nga le a thian te ruang hlom turin kot chwa lama chuan an in zui thladwa dua tlang aw aron aw zui thuaya siang pui khwa chu an buai zui ani ta ber mai khohar in lama a thei an kal khoma doro ta ten mu ba po lian ku nga te in lama chuan an chuang kai ve ta thuaya pa le tlangwal chen khat chu thlan lai turin an chuak ngala khohar chung te la chu lung chetakin an chap ronga khatia chalani khoshelwa atluk nu lok khan ke pui lian zet mai hi aron langnol maya chalabula chuan aron pen phei chuta chalala chuan engma sheto boxi lo ke pui chuan aron po tange nge a mak tak main chala hliama changa thisen chuak chu aliak fai hlupa engtin ma ti zui ta lo chuan chalabula chuan abok ta venga khwalu ta te po karlova anron langjui ve ngala nei ku nga te ruang lo let phung mai an han mu chuan rap thlak an ti a soitur ber po shelovin an ngoi wang hloma khwalu ta chuan khaile hlang siamila ikir le thwayang u a han ti a ti chuan Mizo na tur hlang an siam zunga reilo te a anin pe fel ta thwaya khwalu ta ero kha chuan salakha angai tua dewa wangin a thian te shat lo turin chalanu ma chu a han chui ru dewa thui po a chui man lo apia loka chang chuan ke pui hian alo rum thai tamaya khwalu ta chu ading chota ke pui omna lam chu a han thlek zui ngaila ke pui bula chuan tu emoni hi alo let reng maya a in thuam dana chang chuan poi pasal thani om takani meicher eng hnuaya chuan enchian le zwal tumin a han hnai dewa chu vele ke pui khan a hma aya ringin alo rum khum le ta chur maya chutia ke pui rum thom an hriat ta ka chuan tlangwal then khat chu an wal upakyanga chuan an ron lang ve ngal thwaya an zinga chuan nei ku nga thian te zinga pakhat po atel ve nge a ani chuan ke pui bula tu emolo let reng chu a mu vele thin rim tak mai hian so ani so kan thian te that tu chu a han ti ngal mai renga chu vele tlangwal ho chuan wabo chil ngal mai hi an tuma ma se khwalu ta chuan lo dang thwain ral po ni se mi engma ti thei to lo chunga kut thak hi pi le pu ti atang to in an lo du ngai lova ti son ke pui cho atang mai don alom alo ti thwaya tangwal pakhat chuan alu tal so chu kan la don lom ni ti in anwal upa chu han zota khwalu ta chuan ingamani te chuan wala ta che ke puina thut chil reng ti po I mu reng lom ni alo ti khum huta chu tlangwal po chuan engma asoi zui le tabik lem hleilova khwalu ta bok chuan tiru ikir san le zo kang u ti tur dang kan nga em himo a han ti a ti chuan an thian te ruang chu zonin kholam pan chuan anin zui hole ta thlaya
chun lai vel ani to ang chala chu chiang mang hlei lo hian aron har chuak riai ruaya mit khap fak chungin han meng chuaka abul loka ke puilo bok vung mai a hmu chuan a phudeu zoka makti tak hian a han en wangwanga he ke pui hian ti hlum tum chuni sela chuan ni khoshelwa a omlai khan ati hlum dai to nge yang ma se engma po ti tum lo ni om shimin abula abok veng ringot chu ani si a he ke pui hi ama tina tum tu ni lovin ama veng tu ani ngei don hi hetiang lam chanchin hi alo sheve nual to china ke puin saltan chuak a shwai dan te po zolbu ka upa ho ti atangin alo sheve nual to ani theilo hian a han thu chuaka adang aro huam boxi abul vela la chuan tui han in mai tur om boxi lo a silai rin chan chuan a han ding chuak thei shama atha akhur der mai ke pui kha ron tho ve ngala salabula chuan ron dingin kahnunga hian chuang ro tini om takin a han bok niam swaya salapo chuan ani om te takemo ti in ke pui hnung zanga chuan a han thu a atlak mai lo nan nget takin ke pui ngonga chuan a han kwa bet zuya chuta ke pui chuan muang changin akal pui ta chuta engtia re nge chutianga an kalpo ashemu mallo engkim mai chu amang shadriai roi vek mayani nakena chuan ke pui chu ading ta chuta chala chu a har chuak thut ni om takhian a han hoi chuak ngala an omna bulloka chuan luite tui alo luang ri hera chala chu ke pui chunga tanga chuk thwai pa in tui omna lampan chuan apai phei chona tuya chuan mai phum mevin atlubok khup thlora chuta du tho zetin tui chu a in ta khola har song hian a in shia a oma silai mulu na thisenin abwal hu zui te chu a han shufaya thisen chuak chula top chia lo ma se ama ang em ana sa chu ani to lo reife tuya a in chi awang nu chuan ke pui omna lama bok chuan a pheile ta a ke pui chunga chuan a han chuang le a muang changin an kal le ta chuta rivung lal tha de zinga ro puile thil ti theideu bernia an soi thang manga chuan sai si khwa zanu fa zet chen a chuan ro rel chhove chan deu che a ama kumlokin a pa chuan aboral san to a chumi hnuwa thang manga hian sai si khwa hi a opsui ve ta ngalani lal fel le fing tak mai thulai lami tak mai ani a mi chiale mi tha thlar sang lova ang khat renga enchin tuma du sakbik po nei chuang lo choi moi phu chudai kilkara mei thai fa po ni se choi moi na no pui hlan mai thin mi ani a khon bol upa te zinga ala katlak tum an om ngai lova om po ni se thang manga chuan eng he huwa angai heklo in elrel na le in it sik na hi a huat berte zinga mi ani tat si a khotai matak an ni a bule bala po anin to dilin mi zem kautlanga dakla an om ngai heklo nula le tlangwal an lungrual ema chu chuan an khotlang nun po atinwam viau rengani khoral muang takni chin kha tlem lai dewa changkhan sukte hovin anron ti chai ve chan ta zau zawa ama ero chu an khwa hi kul thataka an hung chwa veka wangle alu nakal khan po mun khatsia ani awangin an thla amwang ruviau thung mai thang manga hian farnu pakhat ro ching pui aneya nula hanglam ma se ngai la zet mai le mi hip theina enge moriau nei hi ani a anung chang moina le atong kam thatna te chuan adu omna chu an bel cha sau ni hian alanga alu chapa ang boka mi chiale mi tha thlar sang ngai lo mi tu po ang khat veka en chin mi ani lalnula ma ni se a in ngai tlomin a chapo ngai heklo heng ti awang po hi aniange tu po mai chuan an lalnula chu an ngai na in abula omnuam an ti cheu hlom mai hei hi ro ching pui pon lam lan dan le mi tenan mu dan ani a chung ril nu ne ro khatak maya ni thunga apon lam nun dan nen chuan chimle mar ang lava in person ati thei ome ro ching pui hian voi khat pian ve mana reng kho khat chunga ro rel tu han ni ve chin shim chu achak hian achak rutlat peka aruk tak chuan midang chunga thu han neya du dan dana han kho sak vel chu achak ru hlia ani mi pathu hnuaya dam chung shing nun man chu ngai tua po angai tua ngai lova adu heklo
mi pa te ai ro pui le thil ti thei zo ka in ngai na nei rutata hei wang hian mi pa te hi a musit rungoi ngoi thina ni ama ero chu atana tangkai tur mi om chu a hai bik lova chung mi te laka ero a in phal rai she le hau si lo an kho pasal thade zinga chakle thil ti thei deuh nia a hriat te chu a rukin a thu hnuaya ada chhota zela khonbol upa te zinga po lamtang anei ta thuai reng ani adu zong anei na tur ani don phot chuan a mei chhiat na mai chu a ui ther te lo mai ma se ama hi afingina in thup thiam ema chu ba ka ama zol tu te reng hne takin a thunun thei tlat mai hi amak na tak chu ani ome tuma in anlal nula chu ti lung ni lo an du lova alom zong ti sak chu an tum ru theu hlomani ro ching pui hian anu chapa chu ti hlum dan kongot angai tu aru char to a tura shai hlum emo doi manga ti hlum emo chu atum berani mirin hlel kai lo thei ang bera chet lak angai ve tlat si a anu chapa ber athi to miau si chuan athil tum dal thei tu tur an om to in a ring lavani heti lai hian anu chapa hian fanu le fapa pakhat ve anei to a fanu zo khi tui khir rwal vel ni in a fapa ero hi chu thingnoi fom rwal zet chu ani ve to ome ro ching pui hian awa te hi angai na ruviau maya an chunga hian kut athak thei me wangem ti chu angai to na save chin khop mai engpo ni se a kong dal tu an ni donai chuan ti hlum ve mai po hnialin a rin om lavani thang mangala chuan afar nuril ruput mang chu a sheder si lo ro ching pui hi afingina in thup thiam ema tin alam changte reng hi athunun ni em kan ti to kha chu ba ka ro ching pui hian athil ruwa man hi tu laka ma athoi po in soi ngai lo shim shima thang manga tan po rin hlel ngai na a om lo shim shimani chunlai vel ani hial to ome sala chu aron thu chuak lol maya makti zet hian a omna lai vel chu han en kwala ama shwai tu ke pui mel la chu mu tur om to hau silo chuta ral khata ar khwang thom ni om tak a han sha chuan makti lu tukin abeng chu chingal thu a ni e ar khwang thom tak nial po a shat lo na arei to e matin ni chala chuan aril ru in khwa ka nai to hle ani don hi engtin nge mokati don le o hetianga ka omreng chuan ka hliam hi apun lunanga ka thi pui tho mai theiani ram palai lenga arte thi ngot ai chuan kho chunga chuan iwalut chot mai ti ang ti in a han ngai to a chutiang thilvel angai to lai tak chuan a chak loka hian mishing chongri ni om tak hi a han sia a rang takin a silai chu a han chu ngal vata tu po local se atul anga lo ma chon thei turin alo in ral ring na sakher mai ma se tu ma anron lang talem hleilawa chala chuan makati deuh hleka wangin athom shat na lam chu film khur tak chungin han hnai chho chema dam thapa ngai chuni sela chuan olsam takin han po mai thei tur hi ani ale ma se liam tuar chung chuan adu angin che tha thei hek lo le bokwak ti chungin a han hnai chawa thom dim angai boksi atopa zong nimbuk phena tangin an mel chu chiang takin a mu thei ta a an chong ri po a she chiang ta kher mai atira chuan nula le tlangwal tom dun ni tura a han ngai dewa ma se an thu soi a han ngai thlak chian meu chuan a beng a ver ta zar mai le bung som palina atop ta e